7 yes claim to me don ni claim a chon te hian voter claim successfully. Remember to redeem your newly add coupon before ta chuan hi hian successful ta ti hian ala zo mai lo ta ni chuan in ha ti khan hi 2GB data ti ron lang ta ni mo 2GB data ti ron langa ti chuan 2GB data hi redeem to mai don ni redeem anga chuan ti khan inge ta hian validity ten thei don ta validity a khanin en menga du chuan ta tang hian hi expiration tur hi ni som pariat tharu sani som ni pakhat expire date to don ni kum thlenga le le on tina ni chu chuan ta hianin redeem to mai don ni ke chuan ka to wa te ka tin non to lo mai anga ta hian redeem ti khan mitanga chuan redeem ti ni me zo nuwa khan successful arun tenga achunga message run lu tanga chuan te khanin 2GB in nei tina ni mai chuan in khatan shell le tur chu hemi 2GB data hi ni thum dam mani dona tuna in daily limit in man zo khan he 2GB hi man thei chau don tina ni tuna in la man zo chon lo in daily kha chu culture chur don thawa mai ro chu in man zo nuwa khan he 2GB additional data ngani chu hi in mang thei don tina ni chu tuna data in daily kha in man zo photangai chumi zo hi akal man thei don tina ni chon hemi 2GB hi ni thum ani ni thum nuwa leis dang bokin ati le thei don ani les ngai hian ti thei don lo ti to nu chu ti thei don lo pa chuan chon leis score dang bok kha in lei le emo in ti le me kha ngai dona a code kha tiang khan ti jel to an tur ani harsalowa chuan ti khan kan hlo thling alut nge ani ti pok an fin fia to ta chon ka tinon to lo mai anga chan chu ka ti to wangin khami zong khan ni sela in hlok pe nge ka be sei ka lo me Impressive. Oh yeah.